Khovel puma mizote in himdamem o Pianpui Ṭawng ni Chibai kabu ka cheu Pianpui Ṭawng ni International Mother Language Day hi iweno pompuya UNESCO in kumsom ni pathum amanna alonita a khovel puma manani ruala khovel puma mizoten hetia he hun kan mangve thei hi alom hle ani USA mizo thalai tenge hin inron huai hot hi alom le zual bokani Bangladesh mi puite Pianpui Ṭawng chu Bangla ani lain Pakistan nuaya anom lai khan East Pakistan Sarkar khan Urdu aman lui tira chumi dona awangin mitam takan martara chuta tangin sangkha jakwa somkwa pakwa atang khan heni hi kan lo ser tranta ani antia mizo te Pianpui Ṭawng chu mizo ani lain anei tu mizo te chuan English medium school atanga tranin ko san le sarkar tha nen meu mangin mani Pianpui Ṭawng re hlum tumin kan beya sapin kan tongin man lo chuan kan volumang che upo an tilo tu man sap Ṭawng mang turin min tilui lova ma se hen nam mol hian mani in re hlum hi damna emo hi kan tit klata ti chuan kan fa te chuan ngurani ai chuan Mickey Mouse ni po in lo thlang tranta ani lom ni he kum sang thum chung hian kan tiat pui nam Ṭawng sang tam ari ral to a nam Ṭawng sang sari ladam zinga za asom kwa chu kum sang ni le som nga a bodon an ti mizo Ṭawng hi chu mi zinga pakhat chu ani chu mizo Ṭawng ral lova thantir thei tu le tiral thei tu chu tunge voina mizo nang le kei hi kan ni asin ngai tu te Mizoram pon le Mizoram che vela het ti khopa mizo Ṭawng lar tir tu hi otho tu kan ti te a Korean film chen khat le engemo mizo Ṭawng lo let tu te dai hi an ni to asin a academia mi thiam ro pui takte an ni chuang lo chuwangin thalai te hian ti tur kan neya kan ti thei bok ti hi achiang ani sangni le somnga a mizo Ṭawng tiral tu tur chu sangni le somnga a mizo te an ni lo sangni le somni pani tuna mizo nang le ke hi kan ni pal theyani kan poimo mizo Ṭawng omtran tiratanga voin in kara hian kan Ṭawng tidama tiral thei tu chu ke ni hi kan ni chu ti chuan kan du phot chuan mizo Ṭawng hi namdang tam takina an man ve thei tur khopalarin kan siam thei tlatani mizo piang to zong zong zinga voina dam te hi kan poimo phal chuwangin heng hi hriang u enge kan ti thei ingai tu te ang ama sabera chon kan mo phurna hi hriang u mi thiam ko da cheni lo a thiam tlem te in Sanskrit le Latin anga man cheni lo mizo Ṭawng hi pitar le putar te le kan nu le pa te ko da cheni lova anni chu mualen liam mai don tu na thalai te mo phurna hi ni tin midangan om chuang lo ti hriang u keini hi kan ni mai mizo Ṭawng a Ṭawng tamatula chiar tamatula zia tam apoi mo bok tin kanin enfi angai ka Ṭawng dan he dikem ti hi ka in enfi fowangai kum heti zat kani to chungpo hian ni tin hian ka mizo Ṭawng hi adikem ti in kan la in enfi ani tin sap Ṭawng ne ni mil thiamang u game nuam tak anga ngai turani thumal kan hriat piang hi mizo Ṭawng a atluk pui nai ber hi hriat tel tum zelila ti chuan sap Ṭawng kan hausak rualin mizo Ṭawng point kan hausa mai don alom tin English le mizo kan thiam kop turani I thiam kop zelang u sap Ṭawng hi kan no lang kan ti na ni lo tin mizo bula kan omin kan mizo thumal zok zel hi mantum shramila sap Ṭawng khalu lan tir lovila ti chuan mizo Ṭawng a langsara ni mai tin mizo Ṭawng man hi changkan lo na mi then khatin an ngai thin ani mi lo changkan na zo kani changkan na en tir na a ingai zo kang u zirtir tu ni hi mi then khat chuan kan tum lutuk zirtir tu kan ni rualin zirtu ni ila zirtu kan ni rualin zirtir tu kan ni ngal bokang ti chuan ka top na chuan kan vavan nei em ti hi ka soinon le du keini hi pathianin mizo Ṭawng ti dama ti top theitu ni turin chanvo le mo phurna ro pui le hlutak min pe keini tluka hlu phal hi an om lovasin chuwangin kan mo phurna hlen turin thei to pi chuang u thiam phal big ni chiam atul chuang lo chu tiang chu tum kher po angai chuang lo
kan thiam chun hi uluk devin mangila mangjak lo bokila athamai ti chuan he ma ni nam tong kan pianpui tong nia hian khovel puma Mizo tong mangtu tele abikin USA Mizo thalai te chibai ka buk non le chewa zam lo le phur takin ma ni nam tong rek hlum tu ni lova khovel huwa pati dar zau tu ni turin kan thei top i chuat tlangang u chu tiang mi ni turin kadu sakna sang ber ka hlana cheu kalome